tuntu ma hian viral video pahnih kan en ho dawna he mi te chhungkua hi Vietnam lam mi an nia hetia chuan ei hian enge lo thleng dawn lo en potang le kan muang khan an ceiling fan chu alo ta thla ma se van nei thlak takin tu ma adel lo hlau maya he no pang hi del ngat se chuan a hliam na hle ang ti a hriat thiam thei maya ma se adel lo mai ne ravin midang po tu ma adel na lo hi amaka chuwang tak chuan a viral ta ni poina langani chung zong piala ma chuan hetianga chhungkua chu ei ho dial hi chhungku tam tak chuan an ti thei to meu lova anni chhungkua e ho chu chuan ei ho diala an khosak chu sang lo po ani mai theya ma se sumin a le thei lo chu chhungkua chu ei ho dial hi ani ti kha an vani na piala ma khreterela a thaw me panina tan chuan hei hiro en le phot tai la oleng wangin nge hepa hi atra tak kan ti chuan anu hian naw apai thei to lo thu le u naw nei ve don lo thu a khil thina ma se he ka ta hian atopa chuan naw pa ya tuna chuan u ani ve don ta ti thu lo in ziaka chu thu a chher chuan alom lutuk chu a in zoom zo ta lo ni he thin lung khoi tak hian internet kho vela lua a viral le ta ni mizowa chuan mi in naw alo nei hian an duat to don lo chen e kha tin in fiam kan ching thina a chang le ani chu naw nei to a an duat to lo sot ti te hi soiri mai kan ching thina he wang hen mani naw te thik ne hi alo piang du thrin khop mai ma se he tlangwal e ro hi chuan naw nei lut zia khria na ba han nei che chu ain sum zo ta lo ni ani din mun hi chu adang lom kan ti mai theya ma se zirtirna kan in pek dan le kan in fiam thrin dan te hi film khongai hle maya in fiam dan changkang le in fiam dan thado te in fiam dan thing ang reng tak te hi a omani ti khriat tu ani naw nei lom om zia kha chang lova mani naw te thik ta mai hi no pang dan lom ti mai lovin adik tak zok in khila in zirtirna sathi a thakop mai no pang an ni lai nge hian an thin lung te po thla ko som zo kania ole khati zong kha tu na tan chuan ni phot se video danga kanin mule vek don nya in zawai chunga lom thu kan soye